Miracle Love, Ziaktu, Amy Chhakchhuak, Chapter 17 Reilo teia kan room pheiah tawng ri a rawn awm a, kawngka lam ka hawi rualin kan thenawm nu ho thenkhat an rawn lang a, U Duati te nufa pawh an rawn lang ve bawk, ka nu chuan a lo chhawn vat a. An tam hran lo, hmeichhia deuh hlir an ni a, room a rawn lutin Terini chu an laina thu te an sawi luam a, ka nu pawh an chhutpui takah chuan a thlamuan hmel ta deuh. Keimah ringawt kha chu ka thlamuan thlak vak lo a ni mahna. Zonun, in hnuaiah zu chhuk ve rawh, i pa hnung zu dawl sak rawh, Terini chu kan lo awmpui ang an tih chuan ka nu ka melh vat a. Ani pawhin aw min pawh ve takah chuan thaw hakin kei pawh chu ka ding ve nghal vat. Chhuk rual ila, U Duatina tih chuan ka bu nghat a, room kan chhuah rual chuan ka banah rawn vuan vat, min kalpui zui a, ka tha te hi a zawi ve vek thei. Terini ka khawngaihin Papuia leh Nautei ka lainat bawk nen ka zawi ngawih ngawih. Terini pa te chu a zia lo e, khawi atangin nge kang mai chu chhuah in hre thei em? Step a kan chhuk rual chuan U Duati chuan a rawn ti sep. Lu thing chung chuan engmah thu chiang em em ka la hriat bik loh thu ka sawi a, ka pa sawi bak kha chu hriat ka nei bik lo tak tak. Ka ngaihtuahna hi a chawmawlh vek bawk nen engmah chu ka sawi zawm lem lo. Inhnuai kan chhuk chuan thenawm pa ho ti ila kan thawm hre pha ho chu sitting room ah an lo thu khawm luih a, U Lk-a leh Zorema pawh an lo awm ve a, ka pa chuan chanchin chu a lo sawi mek a ni hmel. Keini chu choka ah thu daih ang aw tiin U Duati nen choka lamah kan phei a, chair min pawh chhuah sakin min thut tir thlap, ka sira chair a a thut ve rualin Zorema pawh a rawn lut phei ve chiah a. I tha em? tiin ka darah chuan a rawn khawih a, lu ka bu nghat. Zorema pawh chuan engmah sawi tawh lem loin ka darah chuan min hmer vang vang a, U Duati chu be ta zawkin Terini awm dan te chu a zawt ve luam. Midang ho saw thingpui kan lum sak ange aw tiin U Duati chu a ding tharh a, Keiman ka lo ti ang tia ka din rualin Zorema chuan ka darah dawmin min nem thu leh dat. Lo thu mai mai rawh, engmah ti chi ni loh hi a ti nghut. Nia, an tam loh saw, tikhan lo thu rawh, i rilru la mang vek awm sia, ka ti thei alawm, tiin gas chu a on a, thingpui bel gas sira mi chu a chhuang ve nghal vat. A chet rak rak chhungin Zorema chu ka hma a chair ruakah chuan a rawn thu a, ka mal chunga ka kut chu a rawn hum vang vang a, a mitmeng dam ruih chuan min hahdam tir sawng sawng thei hial. I ṭah chhuah chuan i ṭap thei a nia. U Duati chei chawia a chhuah hnu chuan a ti sup. Ka hmui hnuai petin lu ka thing vat. Duh lo tak tak maw? Chiang fahran a min en chuan a ti leh a, a ngai te bawkin lu chu ka thing leh. Tak zet a tih leh chuan duh lo ka tih chu ka ti chhuak chiau a, a nuih suk rual chuan mawl a tiin ka tap zui hawk. Rawn thu hnaiin a awm hlai hlupah chuan min kuah hlu hlu a, kei erawh ka tap zui hlawp hlawp thung. Ka mitthla ah Christmas a Terini nena an khua a kan chhoh lai te kha a rawn lang zut zut a, kha kha kan inhmuh hmasak na ber leh tawpna ber tur a ni tih kan hre miah si lo. Khatih lai kha chuan dam leh hlim takin kan nui ho a, tunah nat lawkna pawh awm loin a rualin an kal chu a ni mai sia. Terini ka ngaihtuah chhuah phei chuan a chhungkua, a neih chhun a pa leh a nau bakah an inthlengin a kang ral ta vek mai chu a ni sia. Ka khawngaih mai bakah ka tawrhpui lutuk chu ka insum thei bik lo. Reife Zorema rinchhana ka chah hnu chuan U Duati leh U LK-a an rawn lut a, engtin nge an hriat zawk ni? Kawng an lehlam daih an ni sia, Nu Ruati lah in inchung lamah ka nu te a awmpui ve bawk a, an chhungkua in an rawn tleh phei chu a nia. Kan thenawm dang te erawh nu emaw pa te, pa chauh emaw te an rawn kal a, an ti tha thei bik ngawt mai e. An sawi dan hmangah kang mai chu an chhel mit tawh a, gas vawi hnih lai a puak an ti bawk a, Papuia leh Nautei ruang pawh an hmu tawh tih te kan hre zawm zel a, U Mami pawh a chhawn em vangin a biak tlak loh tawp a ni awm a, a pasal U Hminga'n chanchin a rawn hrilh zel ni tur a ni. Khawvar ruala Terini te khaw lam pan thei turin kan inbuatsaih a, U Mampuia te motor in U Mampuia'n min han hruai dawn a nih hmel. Thenawm khawveng te pawh chu haw mai bik lo chuan min awmpui ta reng a, Terini erawh a harh deuh chuan a chap zui nghal zel. Buaipui a ngai nasa viau a, a tlawng awl ber chu Terini thawmhnaw siam sakin ka thawmhnaw ka siam leh a. Terini kalsan theih a nih miau loh vangin inhnuaiah chhukin ka nu leh pa thawmhnaw ka siam sak leh a, Zorema leh U Duatin min pui zel a, ka ti ve thei ṭawk ṭawk a ni ber. Varṭianah Terini te khaw lam panin kan chho a, ka nu u, ka pu te motor-in U Mampuia'n khalhin ka pu in min zui chho bawk a, midang inzui tir vak pawh khi lamah Mi phur kan han ti rit thei tih hriain kan hnial ve a, thawl takin chho lo mah ila kan chep em em hran lo. Ka pa te unau hi pathum niin Terini pa hi a upa ber a ni a, ka pa indawtin nau hmeichhia an nei bawk a, mahse an hmeichhia erawh kan naupan laiin a boral tawh thung a. Tunah Papuia ten hetiang hi an tawk leh sia, ka pa pawhin hrehawm chu a tih hmel viau. Kan tlan tluang bawk a, kan thleng har lo. Kan thlen chuan boruak pawh a lo zia tawh viau a, an khaw hruaitute ti mai ila Papuia thianpa te inah Papuia leh Nautei ruang chu an la a, ka pa sawi dan chuan Terini nu chhungte lam an lo ni hrim hrim bawk nen an kutah an lo dahin an lo inhawng viau ni tur a ni. U Mami pawh Ruang chu a lo kil ve a, kang hlum an ni miau a, an hmel erawh hmuh an rem ti lo. U Mami leh Terini chu an khawngaihthlak dun tak zet. Terini phei chuan a tuarna em em mai sia, an taksa chhiat nasat vangin chawhnu lamah vui liam an ti a, an pa fain thlan hrana phum loin thlan khatah an phum a, mi tam tak mittui an ko chhuak chiang kher bawk. Keini lam lah khawmi ten min lo dawngsawng tha viau a, kan thlenna in ber a kan ral tak avangin a rem remah kan innghat a, Terini pu te, ruang la tute inah khan hmeichhe ho kan thleng a, ka pa te ho erawh in dangah an innghat a, khawtlangin hnatlang te ko chuk chukin Terini te in chu an sa tha zui nghal. A hma ang em chuan lian tawh lo mah se, khawtlang ho inpekna chu a fak awm ka ti tak zet. U Mami chu upa zawk ti takah a puitlingin a tuar thiam zawk ka ti mai. Thenrual tha anmahni rawn ngaihventu te pawh a lo chhawn thei mai a, Terini erawh a mi zia dang vek. Papuia te kan vui liam atang khan a la tawng mang lo a, a ngawi chawt chawt a, chaw a ei thei loin a mu thei bawk si lo. Kan invil chawt a ni ber. Ngawi renga thlan lama lo kal daih te a ching bawk nen amah chuan kan awm tir ngam meuh lo. Thla khat tha zen zawn darlawnah kan cham tawh a, Terini te in khawtlangin an sak that sak kha kan luah luh pui a, U Mami te nupa nen kan cheng ho a ni ber a, U Mampuia leh ka pu erawh in kan luah luh hnu lawkah Aizawl lam min pan san leh a, Hna nei an ni bawk nen, cham ve reng kha an tan a chi chiah lo bawk nen. Inleng neuh neuh an la awm ve reng vangin an unau chu a kalsan kha thil tih chi a ni bawk si lo a, chutah ka pa chiah innghahna an nei tawh ang a ni a. Pa ber chan changin ka pa pawn la cham a ti tlu kha a nia. Pate, heti hi kan dinhmun a ni tawh si a, heta la awm duh viau mah ila, kan pa hna chen a ngai leh tawh sia, kan let tawh mai loh chuan Tei hi kan bulah ka hruai ve mai dawn em ni ka ti deuh a, kan pa pawh ka be tawh a, ka thu ang ang a pawm thu a sawi a, hetah hi chuan ka hnutchhiah tawp thei si lo a. Ka pa leh Nautei thihna hi a tuar em em mai bawk si nen ka bulah lo phei ve mai se tih ka ngaihtuah a, kan chhut khawm thap laiin U Mami chuan a lo ti. Terini erawh room ah inkhung ngawt ngawt thung. Ni e, thil chu a ni tur ang a ni zo tawh a. Tuar thiam dan zir hi a tha ngai, nang phei chu u zawk i ni a, i nau tan hian chak tak a i awm a ngai a nia, a neih chhun tak meuh i ni tawh a. Chutih rualin in bula Terini hruai ve chu ka rem ti chiah lo a ni. I pasal pawh a inhawng viauin a chhungte pawh i lakah an tha viau a ni thei a, mahse mi mau i ni a, Terini lah hetiang hian a awm a, i pa te boral dan hi a tuar thiam lo em em mai si a. Tun dinhmunah phei chuan amah awm fal tir ngam pawh a ni si lo, i tan pawh a inthlahrun awm thei a. Tunah chuan i pa ai ka awh tawh a, ka la dam ve tawk tawk chhung chu fahrah taka inawm hi ka rem ti dawn lo. Terini pawh a hma angin kan bulah awm leh sel a, hetiang chunga mi hrang hrawn ai chuan nuam pawh tih ka ring zawk. Nakinah aman a rilru thlak a. In bula awm a duh a nih chuan kan la ngaihtuah ang a, tun dinhmunah chuan kan bul lamah rawn let phawt rawh se, ka pa chuan a ti dap dap a, ka nu pawhin a lo tui hnih ve vat. U Mami pawh chu a hahdam hmel huaiin ka hria, a tan chuan a rilru hahthlak ve ngawt dawn a, Terini chu khawngaihthlak viau mah se, ka pa sawi dan takah mi mo a ni a, inthlahrunna chen a awm lo thei dawn lo miau. U Hminga hna vangin an nupain an pate khaw lamah an let a, a theih hmasak berah min rawn tlawh an tum thu te an sawi ve luam a, a bikin U Mami phei chuan Terini lo ngaihven turin min chah nasa, a neih chhun tak meuh a ni tawh a, a ngaihtuah pawh a awm lo hran lo. Bawihte, vawiin chu thlan lamah Terini i zu kalpui dawn em ni? Naktuk maiah kan haw a ngai ve tawh si a, a pa leh a nau mangtha te pawh a duh ve ang, i nu nen thenawm khawveng te hi kan lo tlawh kual ang a, min buaipui nasa bawk nen ngawi renga chhuk san chu thil tih chi a ni lo. Ka pa in tukṭhuan kan ei lai chuan a rawn ti a, aw ka lo pawh ve vat. Chawhnu lamah thlan lamah Terini nen chuan kan inzui thla a, Papuia te thlan kan thleng chu a ṭap nghal hawm hawm a, kei pawh chuan ka ṭahpui lo thei lo. Vawi leh khat a chan atan chuan a rapthlak ka ti ve em a, ka chanah ka indah hian kei phei chu Terini ai hian ka tuarna daihin ka ring. I hria em? Christmas kan hman chhoh kha kan inhmuh hnuhnung ber a ni dawn tih hria ila. Ni lo, khatih hun lai khan ka hmu leh tawh miah dawn lo tih hria ilang chuan rei tak ka cham tur a nia. A nih loh pawhin an bulah hian awm tlat ila, an rualin ka kal ve thei zawk mai tur. U Mami chu innghahna neiin pasal fanau a din tawh a, mahse kei ve chuan eng nge neih ka neih tawh. Ka neih chhun tak meuh meuh an ni a, ka pa te nen khan thil tam tak kan suang tuah ve thin. Kum rei lo teiah Nautei pawh college a rap ve tawh dawn a, Aizawl lamah rawn chhuk a, awm ho dan te thlengin kan sawi ho ve tawh a. Mahse tunah inthu rualin ka tel loin an kal bo bik a, dam ve reng hi ka tan eng nge sawtna? Ina kan haw hnuin Terini chuan chap chung chuan a ti mawlh mawlh a, thla khat zet tawng mang loin a awm a, a thusawi hmasak ber a ni hial ang. Chutiangin ngaihtuah suh, dam chhan tur tam tak a la awm alawm, bakah keini pawh i chhungte ve tho kan nia, i tan engtik lai pawn kan awm reng a, i sawi kha unaunu ang chiahin min en tih. Chuvang chuan a thim zawnga ngaihtuah kha ti tawh miah suh, eng thil pawh thleng se i kiangah kan awm reng dawn alawm tiin hnukulh chunin ka thlamuan ve a, mahse a ruk tak chuan ka thinlung hi a rum ve vawng vawng mai e. Thih ve daih mai ka duh tiin a chap chhuak leh hawk, ka kuah tawp ringawt, hun rei tak hnuah ka bulah inbun ruak a, a thawl hawk pawhin ka ring, a chau deuh nge a muhil zui a. A taksa cher ta dawk te chuan ka rilru hi an lo ti na ve ngawih ngawih thei. Ka phone a rawn rik chuan rang zetin room atang ka chhuak a, mutmu a tuah tha lo em a tih harh ka hlau a ni ber. Zorema nih vang chuan ka la vat. Class i kal lo ami? Hello pawh ti lo chuan ka ti nghal tawl. Lehlam ami chu a check hluk zui. Chawhma ka va kal a, ka haw daih a tih chuan ka check ve hlak thung. Tha deuh khan kal ta che, keini kan chawl char char sia, kan rawn haw hunah min hrilh chhawn tur a ngai a nia, nui chunga ka tih chuan a rawn phun bui bui mai e. I awm lo a, class kal ka that che vek a tih chuan ka awih lo nasa. Ka awm lai pawn i chhulh duh chuan i chhulh ngun em kha ka ti hlak. Khatiang hun lai ai khan ka chhulh ngun leh zual a tih chuan ka hui pap ringawt. Attendance ah i tla thum dut mai ang ka ti fiam chuan a rawn nui hawk hawk. Tlak thum dut loh dan ka hria lawm a rawn ti leh a, ho te te sawiin kan inbe ta reng a, Terini chanchin te min zawt a ka sawi ve luam. Naktukah kan haw tawh dawn tih te pawh chu ka hrilh a, kan inbiak zawh hnu lawkin ka thiante pawn min rawn be leh a, college lam pawh kan chawl rei ta na vang vang viau mai e, mahse pa Elias-a'n engkim a hre vek a, kan thenawm pa kan principal a ni a, ka lawm ber chum a ni hial ang. Zingkarah sumo in Aizawl lam kan pan a, Zorema'n in rawn thlen dawnah rawn sawi la ka rawn lam ang cheu a ti a, College i kal dawn lo ami ka ti lahin ka hruai chauh in ngaih chu a ti deuh tlat, hnial ngaihna a awm lo. U Mami pawn min rawn be awl lo a, Terini pawh a rawn fuih ve nasa a, mahse hma erawh kan sawn mawh ve khawp mai. Sumo counter kan thlenin Zorema pawh min lo nghak reng tawh. Ka nu chuan fel a tih thu chu a sawi luam a, ka thiante pawh kan in lamah an lo kal tur thu an rawn sawi ve bawk a. Terini a la biak tlak vak loh vangin Terini thiante thlengin chanchin hriat nan min rawn hmang a ni ber e. In kan thlen chuan kan thiante ho chu pawnah an lo awm thap tawh. Chawhnu class tlan bo in an rawn kal ni ngei tur a ni. Zorema erawh a rawn lut kawi ta lo a, hmeichhe hlang kan ni bawk nen a zia lo a ti deuh nge maw ni. Zanah ka rawn leng ang tiin an in lamah a phei zui daih. Terini a room ah kan mut tir hnuin kan inleng ho chu zin ho e tilo chuan ka kawm zui a, ka nu leh pa pawh an chau nge room ah an lut kha an la rawn chhuak ta miah lo. Kei pawh hi chau lo chu ka ni lo a, mutmu ka tuah tha bik chiah lo bawk nen thla khat chuang meuh Terini vengin ka khawsa ve a, chauh ve hnap na tham chu a ni. Ka thiante an haw hnuin kei pawh inchungah ka chho a, Terini room ah lut hmasain a muhil tih ka hriat hnuin ka room ah ka lut ve ta chauh. Inbual fai sawk sawkin khumah ka mu nghal tawp, ka hahdam sawng sawng hialin ka hria. Chu ei dawnah ka nu in min rawn kai tho a, Terini erawh a mutui em vangin kan kai tho phal lo. Tui taka a mut lohna rei tawh em a, a theih chen chen chu mu se kan duhpui a ni ber e. Zanah Zorema te thian ho leh kan college a mi thenkhat an rawn leng a, Terini pawh a rawn tho harh peih a, a hmain rual pawl a thiam bawk nen rawn ngaihsak a, tawrhpuitu pawh a nei nual a, Zorina pawh nakinah a hranin SU leh class ang zawnga an rawn la kal leh tur thu a sawi ve luam a. Ni dang ang lo takin a tawng duh zawk a tawng that peih loh vangin keiman ka lo chhawn kual vek a, a hnu phei chuan thenawm neuh neuh an rawn lut ve bawk nen choka lamah kan insawn phei a, Terini pawh an kawm thiam bawk a, a hahdam hmel ve ta deuhin ka hria. Kan haw hnu pawn class kal zawm mai loin kan haw kar chu kan chaw leh law law a, ka pa in nang pawh chaw law law mai rawh, kar thar atang Terini nen lut rual law law mai ru a tih vangin ka hnial bik lo. Inah kan awm deuh chawt a, Terini ka awmpui a ni ber ang chu, tlaiah a thianten an rawn tlawh ve reng bawk a, a mizia a danglam ta lutuk chu tu mai pawhin hrehawm kan ti tih Sawi lang lo mah ila kan awm dan atang kan inhre vek chuan ka ring. Zanah pawh eng emaw thil thu ah Terini ka riahpui tawp a, a rilru kal bingin thil tha lo lo a tih kan hlau a ni ber. U Mami'n min rawn be awl lo bawk a, rin ai tak chuan upa zawk tih takah U Mami chuan a tuar thiam viau a, ka nu leh pa pawh an rilru hahdam phah viau. I mu tawh em? Ka phone message ri rak chu ka en vat, Zoremani vang chuan ka reply vat a. Mu tawh mahse hil loin tiin ka thawn let, a sin rang viau leh nghal. Ka haw thlak chinah hian pangngai taka inbiak kan nei meuh lo a, kan inah chuan a rawn leng lut ve nulh nulh zel a, mahse midang an awm ve zel vang hian a fal a han inkawm hi kan nei thei ta meuh lo. Naktuk chu class i kal tawh ang tiraw? Umm, ka chawl rei tawh sia kal ve chu a ngai tawh. A va lawmawm ve tih zawng a rawn thawn chuan ka nui a za ang reng. Ka lo sawm ang che, ka reply lawk loh vang nge a rawn ti zui zat. Ka kal rualpui peih lo mai thei che ka tih leh chuan emoji thinrim lai tam zet hi a rawn thawn tuar a, ka nui a za zual sauh. Ka ti tak tak, i rualin ka kal thei dawn lo, Terini ka kalpui a ngai dawn a, tiin tha deuh chuan ka chhang let a. A thiante bulah kal ve mai se, a rawn tih chuan mut hmunah ka ner sak ti awm ang lo thei lutuk. Ni dang ang chu ni se a kal mahna, mahse tun dinhmunah chuan a ngaihtuahawm em alawm, ka ti let a. Ka nu leh pa pawn an ngaihtuah nasa, tun semester hi chu a awl mai dawn em ni an ti hial a. Mahse in a tawp ngawt ngawt ai chuan college lamah boruak dang dawng se a that pui an ring leh ta zawk. Tun semester chu kal luk lak mai mai mahse kan hrethiam viau tho ang. Ka ngai tawh che tih a rawn luh chuan chhan mai ngaihna ka hre lo. Message mai mai mah ni se ka taksa hi chhung lam atangin a rawn za mer mer a, ka beng thlengin a sa hat hat a, ka lai ringawt a mawni. Inhmu ngai lo ang mai ka ti let ringawt. Dik tak chuan min duh thu a sawi pawh kha chhanna chiang takin ka la pe lo a. Mahse kan zin atang khan kan inbiak danah Ka haw bik lo tih a hria nge ni? Thian ang ngawt chuan kan inbe ta chiah lo. Kan inhmuh dan hi ka duh khawp lo. A thil sawi dan vang chuan nuih chhuah hlau zet chuan ka khi sak mai. Hetiang bak bak ka lo ti mai asin. Fiamthu a ka chhan letna chu a la na viau nge? A sin reng a, a reh vung vung thung. A thin a rim ringawt emaw ni? Eka, min reply duh tak loh vang chuan ka ti leh a, a sin leh nghal a, mahse min la reply duh chuang lo. Ka tih dan zir ziah suh aw ka tih pawh chuan a sin tho a, reply erawh chu a tum loh hmel ngang mai a. A tha lawm, min be lo tawp rawh, ka mu dawn a nia, Muttui ka tih pawh chuan sin char char in a reh zui vung vung tho a, ka thin a rim chan titih ringawt, ka mut lah chu a la chhuak lo nasa mai bawk si. Kan thian ho group ah te ka luh san a, naktuk class ka kal tawh tur thu vel te kan sawi luam a, a kha tawkin Zoremsanga message a awm em tih te ka check reng bawk, online kursi in min reply duh miah lo leh nghal. Ka mu tak tak dawn a nia tiin ka va text leh hram a, chu pawh chu a seen nghal a, mahse min la reply chuang lo. Ka phone chu hum vang vangin mutthilh tum chuan mit ka chhing a, rei pawh ka chhin hmain ka phone chu a rawn ri thut a, phu chiamin rang zet chuan ka off nghal a, min lo call tu ka en chuan Zoremsanga ni rengin I mawl ami? tiin ka va text ta ringawt. Inhmu ang tih zawngin min rawn la reply zui. A tlai tawh ka ti let a, a scene rualin call chu a rawn lut leh a, rang lutukin ka off leh, ka phone chu ka silent zui hmak. Eka, ka bulah Terini a muhil tawh ania, text bawk chuan ka ti leh a, a sual thiam zia chu a rawn call lui leh kher a, mahse ka silent tawh vangin a ri tawh lem lo. A rei lo ang a rawn ti let ve nghal a, Ai tih zawng thawn letin phun zui hlakin ka mut dan siam rem turin ka inlet a, ka piah a Terini mu chu a rawn tho chhuak hlawl. A muhil daih tawhah ka ngai a nia, min ti phu ve zawk thei. Ka ti harh chiam i, inthiam lo zet chuan ka ti sap, sana ka en chu 11 a lo ni daih tawh. Ai, ka la muhil lo hrim hrim zawk a tih chuan ka phone chu dahin ka tho chhuak ve vat. Tinge, nai nei em ni? Nge i ril a cham zawk? Ka ti let vat a, tunlai chu a chah nasat deuh hian a thawk a hah vak zel a, chaw leh thil dang hrim hrim a ei thei bawk si lo nen ka veng ru deuh reng zel mai. A lum ka ti, tlai tawh mahse ka inbual mai dawn ti hapin Puan chu a theh hlim a, ka en hu mai e. A tlai tawh sia i dam lo ange ka tih chuan min nuih sak a. Dam lo bik lo ang, intleuh zuai ila ka mut a tui zawkin ka ring a tih tak tlatah chuan ka hnial zui duh ta bik lo. Towel lah in bathroom lam chu a pan a, ka phone ka en a. Zoreman min reply tak loh ah chuan kan thian ho group ah ka nawi vel ta mai mai e. La be chak viau mah ila inhmuh a tih leh tlat chuan A buaithlak kual dawn si a, Terini a lo harh ve bawk nen. Tinge, i peih leh na nge? Bathroom atanga a rawn chhuah leh nghal vang chuan ka lo ti vat. Tui a chhuak thei lo a, khawiah emaw a in block aniang a ti niah niah a, ka phone dahin bathroom ah chuan ka lut ve vat. Tui chu a herh haw theih loh tak tak nia. Pawi lo, ka inbual lo mai ang, Terini pawh chuan a ti sap a, thaw halhin kawng dawm chung chuan ka ding vang vang. I duh leh ka room ah va inbual zawk mai la, naktukah ka pa kan hrilh dawn nia, khawiah emaw block tu a awm a nih ka ring, ka ti ta ringawt. A towel leh kawr lahin kan inzui chhuak a, ka room ah lutin light ka on a, bathroom ah kan tlang zui nghal. Ka room chu a lo tha hlauh. A inbual chhungin ka tho ta sa sa tiin ka ril a cham deuh bawk nen eitur la turin inhnuaiah ka chhuk a, choka ah lut pheiin tui ka lum zui nghal. Zanah thingpui ka in chuan ka pum lam a nuam lo ziah a, tuilum ka in mai thin. I la mun ange? Eitur ka dap rak rak laiin ka pa pawh chu a rawn tho ve nulh. Umm, ka ril a cham deuh a, thingpui duem ka ti let vat, a hnial lem loh vang chuan ka lum sak ve nghal a. Terini teh a mu thei em? Dawhkan bula chair pawt chhuak chuan min zawt. Tui ka lo lum sa bawk nen thingpui chu ka siam zui mawlh mawlh. A lum a tia a ni pawh a inbual ve nih kha, takin pa Terini room a tui herh hawna khi a chhia nia. Kan ti meng mang a, kan hlawhchham thak, ka room ah inbual tawp alawm a chhia niang tiin dawhkanah chuan thingpui chu ka dah a, ka intur leh eitur nen a bul lawk chair ah chuan ka thu thla zui nghal. Siam a ngai dawn a ni maw? Ka pa ina tih chuan lu ka bu nghat. Naktuk chu class in kal ve tuang maw? tia min zawh leh chuan kan tum thuin ka chhang ve mai a. College ah pawh Terini hi i ngaihven ru reng a ngai dawn a nia. Kan kutah a innghat ve tak meuh tawh a, a thil tawn hi a na mai lo a, engtiang pawn lo awm se kan dawh hram hram a ngai tih hria la, a mal loh zia nitin kan hriat tir a, kan ngaihsak zia kan tih lan zel hi a tul a nia. A bikin nang nen phei chuan in inngaina em em a, kan bula a sawi lan duh loh tam tak pawh i bulah chuan sawiin a inbun ruak thei zawk mai thei a. Lo ninga lo induh khum mai loin puitling takin lo dawnsawn dan thiam la, keini lo innghahna a nei tawh lo a nia, ka pa chuan a ti dap dap a, ka pawmpui lutuk chu lu ka lo bu ve nghat nghat. A tlai tawh ka va mu liang e, thawm ka hria a, thil thleng a awm em tiin ka rawn tho ve nih hi, nangni pawh meng rei lo ula, naktuk class kal ve tawh ten tum chuan thawh te in hre lo palh ange tiin a ding chhuak a, kei pawn no vel sil sawk sawk in inchung lam chu ka pan ve nghal. Terini room ka pan nghal tawp a, mahse a lo la awm loh vang chuan a rei riau tiin ngaihṭha zan lo chuan ka chhuak leh nghal. Ka room kawngka chu a inkhar nghet chiah lo bawk nen hawnga luh mai ka tum chu chhung lama ka thil hmuh vang chuan ka ding dat. Ka tum nasa lutuk, ka theihnghilh theih mai che pawh ka inring a, mahse mahse ka hmuh che apiang hian ka duhna che hi a zual zel a, hrehawm ka ti ve thau asin, kei ni loin Zonuni i duh zawk tih pawh ka hria. Mahse ka rilru hi ka control thei bik si lo. Zawm ni bula i awm a, duh hmel taka i en te hian hrehawm ka lo ti thin asin, tia sawitu chu Terini a ni. Ka khum mawng lamah Zorema nen an indinchilh a, engtik laiin nge Zoremsanga saw a lo luh ni? Ka rilru chu i hriat kha, kei chuan hman atangin hmeichhe pakhat chiah duh ka nei thin. Chu chu nang pawh ka hrilh tawh che, i hre chiang viau bawk. Zorema chuan a ti let nghut a, ka room hi zau tak a ni lem lo a, zanreiah chuan tawng chu ring hran lo mah se ka hre thei viau. Ka hria, Terini chuan a ti chhuak tuar a, ka dinna ah ka lo phu ve zawk thei. Chuvang chuan duh tawh loh che pawh ka tum, mahse a har lutuk. Nang pawh Zonuni laka i rilru put dan hi thlak thut tum la, a harsat zai hre ve mai ang. Terini chuan rilru nat hmel zet chuan a ti chiau a, ka dinna ah chuan ka inhum ruh ngawt ngawt. Va pawh ve mai duh mah ila, thil tih chi ber niin ka hre si lo. Kei chu ka thlak thei tawh lo, vawi tam ka tum a, hlat ka tum pauh leh a hma ai zawnga nasa in a lamah bawk ka kal leh thin, kei leh nang chu khaikhin duh suh, ka nunah hian amah tih loh chu hmeichhe dang an leng ve lo, hman atanga tun thlengin Zoremsanga chhanna chu a lo dawngsawngtu tan chuan huat awm mai bakah beidawn ngawih ngawihna tham tur a ni, a ni duhna lakah chuan Terini duhna chu a pawn lan hmel bik ngawih ngawih. Hun min pe ve tal la, ka tum buai duh suh, a sawi zawh hma hma chuan a lo chhan khalh hmuk. Engvangin maw? Terini chuan a ti ro halh. A aw ah chuan beidawnna a ri tel hialin ka hria. Awmzia neih dawn loh vangin Zoremsanga lah chuan a ti awlsam then a, Terini hmaah chuan t-shirt var leh kekawr bul dum hain a ding run a, a kekawr ip chu a zen deuh bawk. Terini erawh kawr bah sin leh kekawr bul a mutpui mai thin tawi lam hret a ha thung a. Mahse ka hmangaih che a, Terini'n a tih chuan min ṭhawng lo ka tih chuan dawt ka sawi aniang. Min hmangaih lo. Zoremsanga hmela inring tawk lutuk leh a ngai awlsam lutuk chu mak ka ti zawk. Mi infiam thu pawn min hmangaih thu sawi se min chhawhna vang hrim hrimin Zoremsanga hmel ang saw chu ka put ka ring lo. Engtin nge awlsam taka khatiang ngai sawi theih? Terini chuan nui ro halin a ti a. Zoremsanga'n a ti beidawng lutuk chu a awm thiam lo pawh a ni mahna. Duhna leh hmangaihna chu thil hran daih a ni. Pakhat lah chuan a ti hluk a, engtin nge Terini hmangaihna chu duhna chauh a ni tih a hriat theih bik. Kei tak ngial pawn Zorema hi ka duh tih chu ka pawm a, ka hmangaih em tih hi ka la inhre lo a nia. Mu tawh rawh. Terinin a chhan tak lohah chuan Zorema chuan tiin tukverh lam chu pan tum ni awm tak chuan a inher a. Kei ai eng nge that bik na? Ni lo, hun min pe ve nih phawt chuan Zonuni ang hian ka awm ve thei em em ang. I duh ang hmeichhia ni tur chuan ka tih theih apiang ka ti mai ang. Terini thusawi chuan min chhawng dawt thei. Tum buai duh suh, tih zawngin Zoremsanga chuan a chhang a, a chhuahsan zui daih leh nghal. Zorem a chhuah hnu pawh chuan Terini chu a dinna ngaiah dingin a chap ni maiin ka hria. Ka va pawh mai hreh vang chuan kei pawh chu ka ding ve ta reng. Tinge hnawl ka nih bik ziah? Tinge mi zawng zawng hian min kalsan an tum vek bik? Ani chuan engkim a nei a, amah ngaihsaktu leh hmangaihtu ten an hual vek a, kei chuan pakhat chiah ka duh a, mahse ani pawh chuan kei ai a thlang tho si a. Pa, enge ka tihsual a hetiang hian ka awm bik? Chhuata thu hnawkin a tap hawm hawm a, en rei duh loin room lam ka pan ta daih. Hrehawm ti ve tur ka ni che em ka hre lo a, mahse hrehawm chu ka ti ve ngei bawk si. Zorema ka lakah a rilru a ngheh zia ka hria a, lawm tur ka ni a, mahse Terini rilru tina zualtu ka nih vangin ka nui thei miah chuang si lo. Tun dinhmunah ngawt phei chuan hma lam a pan theih nana Puia dawm tur ka nih laiin a rilru ti hnualtu ah ka chang a ni ringawt a. Khumah chuan thu in ka thaw hak a, pawn lamah thawm ka hriat chuan ka insiam tha zui vat. Terini a lo lut a, a hmel hmuh ka hreh vang chuan ka mu ta daih. Sir lam hawi chuan ka mu a, lehlam atanga puan chu rawn keu in a rawn mu ve mai. Ka muhil tawh emaw a ti pawh a ni mahna, min hnung chhun zawng chuan a mu a, a taksa khur leh dar dar thinah chuan a tap tih ka hre thei. A tah apiangin ka hnem a, mahse tun tum chu ka hnem ngam lo, keimah vanga tap nia ka hriat vang te pawh a ni mahna.